Zawhna tlem kan zawt lawk a, KCTVS hianin model vengah hian engvang nge branch thar hi an hawn nachang khan an hrilh thei ang? A hmasa berah chuan mipuite tana remchan zawk nan. Hei tunlaiah sorkar hnathawk lo a nawlpuiin mobile phone ang deuh thawiin two wheeler hi kan mamawh tawh a ni. Chuvangin sorkar hnathawk lem lo dan pawh hianin a neih ve dan installment a lak dan leh kan hriat leh tur chu Motor hlui leh thar a khami a hlutna han exchange kha mipui ten an hrethiam chiah lo a kha kha min han hrilhfiah leh thiam. Exchange tih kha. Awle, mahni thihna turah khan lo thu reng a ngai hlu hle a ni tih a kha kan sawi duh a ni. Pathian thu hi tawi hle. Room te kan rawn siam a, tlaiah hna te kan rawn thawk a, kan thil dil kha min phal loh kha a awm lo a ni. For deliveries they can just Let us know please. Aw chibai u vawiin hi February ni 25 2026 ni lai ni a ni a hei tunah hian model model veng ah kan awm a kan hmuh ang hian hei model veng ah hian K C T K C T V S ten ah branch thar an hawn belh a vawinia a hawnna programme ah hun ser te neiin sawm bik te nen hun hman tur a ni a hei kan hmuh ang hian a chungah khian two wheeler thar scooty te bike te niang chu en tawk nalh tak tak te an hung tuar mai a chuan hei a hnuai lampang hi servicing na lampang a ni a brake pad te ah eng eng emaw te pawh an khawih a. Accelerator cable te slow running side glass ah khatiang kawr thlak te pawh aniang chu a cover thlak chuan vawiin ah hian kaisawm bik khual lian phai lam atang te pawn an nei a hemi previous lampang atangin hetah a neitu pa te pawh an awm a ni helai location hi khan sawi chiang lawk ang a hei model vengah hian hei kan hnung lamah hian ah model veng. Presbyterian Kohhran pan thlakna a ni a khu biakin lam pan thlakna chuan hei helaiah hian servicing ah car wash servicing lian pui mai a awm bawk a V L tih a ni V L ah car wash tih a awm bawk a ni chuan a piah sawn kan phei zia chuan Mission Vengthlang kawnah a chhuak a chuan saw motor ke zawrhna te two wheeler ke zawrhna te a awm a. Chutih chuanin hei he lam kawngkar tlan diam nasa kan phei zel chuan Kulikawn lampangah a chhuak phei thei a, kan sawi tawng khan khi mi hnuai vel khi khi motor khawih mek te leh khawi tur te pawh aniang chu an awm thliah thluah mai. Chuan hei helaiah hian step kawng a chho a, hei hi kan chho zel chuan thakthing. A new street thla velah Thakthing taxi stand thla vel ning ka hria a new street thla kan ti ngawt Thakthing taxi stand thla vela chhuak chho ning kan hria helai kawng hi chuan hetah hian a ti hian taxi pangai taxi stand te a awm bawk a tiang chuan hetah hei ah phai lam atanga K C T V S puala rawn kal te an haw mek. A inthlah mek bawk a ni hetah ah K C T V S neitu Pu Kevin-a leh sales manager ten an thlah mek tih kha kan han sawi tel ang a umm hei ka sawi ang khan hemi kawng chho hi chho zel chuan thakthing taxi stand vel a chhuak chho a ni engpawh se programme te kan han ngaithla ang a an sawi ni eng atangin mipui ten helai ah model branch dawr tur te tan kan bengvar pui ah kan hlawk pui viau tur a ngai ila kan programme te bul atanga tawp thleng khan a mi lo en sak leh turin kan han ngen cheu ni e. Awle, mahni thihna turah khan lo thu tan mail a programme te rinai kan tlai deuh hlek a, programme te kan chan deuh zung zung mai dawn nia. Awle, kan set up te fel chuanin tlemin hei kan tlai deuh a, kan programme tan dawn mail a, kei hi Lalramawia workshop manager K C T West ka ni a, vawiin lo kal zawng zawng te. Pathian hming leh K C T V S hmingin chimei kan buk cheu a, kan programme hi rei dawn lo a, hei ahh chuvangin. Kan ti kan ti deuh zung zung a, chu chu bakah hei vawiinah hianin official em em leh tu em em ah sawm kan nei lo a, a hmingin hei Pathian hian a inhlanna ang tak tak kha a ni a, helai hmun awm tharna chuvangin hun tawi te kan hmang a, inhriat angin KCTVS chu kum thum ang vel chang chang chauh kan la ding a, Mahsengin Pathian malsawmna zar leh Pathian min kaihhruaina zarah i heti vawiin min thlen tir thei a, branch thar te hawng thei a kan awm hi Pathian hnenah kan zavaiin lawmthu min lo sawi pui bul a. Chuanin chu bakah kan product te hi kan product in a zir vang a ni bawk aniang chu kan competition te pawh kan kan um pha ve dawn mai hnai ta hei. Chuanin tunah A hmasain Pathian hnena inhlanna leh hawnna nei turin kan bialtu Pastor Rev. Nunmawia i lo sawm ang u. A hmasain KCTVS chhungkua te leh helai hmuna lo kal zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a ni. Vawiinah KCTVS chhungkua in Lai Model Veng Branch Hawnna leh Pathian nena hlanna hun hmang tura min sawm hi lawmthu ka sawi a. Hetianga Pathian engkim a kan dah hmasa a, Pathian kut a kan tluk loh a, Pathian hnena kan tih tur hlanna, kan engkim hlanna, Kan neih duh hi a hlu ka ti a, ropui ka ti a ni. Kan tih tur leh kan nitin hna te, kan eizawnna kan engkim mai te hi Pathian kuta kan hlan hmasak zel a hi kan tih tur ringtu ten a ni a, chu chu Pathian malsawmna kan dawnna hnar pawh a ni. Hei a vanneihthlak ka ti a. Eng eng emaw hian min sawm thin a, nikum khan sangha dawr hlanna hun hmang turin min sawm a, zanah hun kan hmang thung a, ka ngai lu khawp mai a. Tin, nikum kum tawp lamah khanin perfume dawr hawng turin min sawm leh a, Pathian hnenah hlanna hun nei turin. He ka rilru a awm reng a chu, i hna te chu Lalpa kawl tir rawh tia hi chumi thinlung kan pu a hi ringtu tena kan tih tur dik tak pawh niin ka hria a, chulai chu ka ngaihhlutna em em pawh nia vawiinah pawh helai dawr Model Veng Branch KCTVS hawnna leh hlanna Hun hmang tura min an sawm hi ka lawm mai piah lamah ka ngai hlu hle a ni tih a kha kan sawi duh a ni. Pathian thu hi tawi te tein hmun thum ami han chhiar kan duh a. Chronicles lehkhabu pakhatna bung 29 chang 11 leh chang 12. Aw Lalpa, ropuina te, thil tihtheihna te, chawimawina te, hnehna te, lalna te hi i ta a ni a, lei leh van awm zawng zawng hi i ta a ni si a. Aw Lalpa, ram chu i ta a ni a, mi zawng zawng a chungnung ber i ni. Hausakna leh chawimawina te hi i hnehna mi a ni a, engkim chungah thu i nei a. Tin, thil tihtheihna leh chakna i kutah a awm a, i kutah hian mi zawng zawng tih ropuina leh chakna pek theihna a awm. Tin, thufingte bung riat chang 18 ah sum leh ropuina te ka hnenah a awm a, a ni, sum leh felna tlo tak mai chu ka rah chhuah chu rangkachak aiin a tha zawk a, a ni, rangkachak tha mi ai pawhin ka lak luh chu tangka ro tha mi aiin felna kawng ka zawh a, rorelna kawng takah mi hmangaihtute chu sum ka rochun tir theih nan leh an ro bawm te ka tih khah theih nan. Hmun khat a mi lo ngaithla leh langin Philippi bungli changli thu Lalpa chuan lawm fo rawh u ka ti leh hmek thin ang, lawm rawh u. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan malsawm rawh se. Amen. Psalm ziaktu hian leilung leh a chhunga thil awm zawng zawng te. Tin, leilung hausakna te, dam reina leh hriselna te, heng zawng zawng hi Pathian kut a awm a nih thu chiang takin min hrilh a. Vawiinah pawh hian mihring kan ni a, hna kan thawk a, nitin kan ei bar zawnna atan tul leh pawi a thil tam tak kan ngaihtuah a, kan thawk a kan ti thin. Mahse chung zawng zawngah chuan engkim siamtu leh neitu Pathian a ni, malsawmtu chu Pathian a ni, malsawmna dar chu Pathian a ni tih a hi vawiinah hian kan hriat thar fo atan a pawimawhin ka hre thin a. Deuteronomy lehkhabu ah khan Heng sum leh pai te hi keimahni kut kawia kan teh chhuah a ni in ti rilru dah ang e. Sum leh pai teh chhuah theihna petu chu chu amah Lalpa chu a ni zawk asin, a ti a. Chuvang chuan engkim mai hi Pathian kut a awm a ni a, kan nunna ngei pawh hi Pathian kut a awm a ni a. Hla siamtuin i thu lo chuan kan nunna hlu kan neih zawng nen a ral ang a lo ti mai a ni. Chuvang chuan vawiinah hian engkim bul Lalpa a ni, engkim hi a neitu Lalpa a ni tih kan hriat fo a, Pathian khawngaihna kuta kan tluk lo a, Pathian duhzawng kan ti a, taimakna nen engkim kan tih leh kan hna kan hmazawn apiangah Pathian ring chunga taima tak leh rinawm taka kan thawh hi Lalpan min duhna leh amah ringtute min beiseina pawh a ni tih hi kan hriat atan vawiinah kan sawi lang duh a ni. Lalpan a thu kan chhiar te kan han sawi rik te malsawm rawh se. Amen. Pathian bak kunin i tawngtai ang u. Lalpa kan Pa ropui leh chungnung ber van a mi. Engkim siamtu leh neitu i ni a, khawvelah hian awm lo ata min din a. He khawvelah kan tul leh mamawh thil tam tak kan nei. Chungte chu nei turin kan nitin nun hi thawk a, rim taka bei a. Lalpa, khawvelah hian kan nun kan hun te hmang turin min buatsaih a ni. Chutiang chuan hei TVS, KCTVS chhungkua pawh nangin i buatsaih a, sumdawnna nangin i siam sak a. Chutiang chuan an sumdawnna kawngah pawh i kaihruai a, mal i sawm a. Tin, chung an sumdawnna leh an ei bar zawnna kawngah te pawh nangmah a innghatin an bul tanna pawh i kutah an tlu lut thin a ni tih kan hria a. Chutiang chuan i kaihhruaina zelin vawiinah hei dawr thar model vengah an han hawng leh thei ta. Kan lawm a lawm thu kan hrilh a che. Lalpa, he model veng branch hi i kutah kan rawn hlan a, he dawr building leh a chhunga an bungrua zawng zawng te hi nangma khawngaihna kutah kan kawl tir a che, nangin hual him la, vawng la, ruk ruk na lakah te tichhe theitu kang mei leh chhiatna thil tam tak lakah te Nangin vengin hual him la, lo hliah khuh tlat la kan duh a, i khawngaihna kutah kan rawn hlan e. Tin, dawr a thawktu, department hrang hrang enkawltu te pawh i kutah kan hlan a, mahni hna theuhah dik tak leh rinawm taka taima taka thawk thei turin an rilru an thlarau nun kai hruai la, An taksa hriselna pe la, nangin finna in thuam la, nangma kaihhruaina kan dil sak a. Thawktute zawng zawng pawh in lungrual leh in pawh tlang taka in pumkhat leh in hmangaih a, an thawh ho dial dial theihna turin nangin phuar khawm tlat ang che. Tichuan Lalpa min hmangaihtu. He dawr kal tlang hian i ropuina puan chhuin lo awm fo se kan duh a. Tin, he dawr kal tlang hian miten i ropuina an hmuh a, i malsawmna an dawn pawh kan duh a, chutiang atan pawh chuan kan dil a ni. Tichuan, vawiinah hian he dawr i hawngin i hnenah kan rawn hlan a. Lalpa khawngaih takin tluang taka he dawr hian kal zel theihna turin i awmpuina te, i tihchakna te, i khawngaih malsawmna kan dil a, i kutah kan rawn hlan nawn leh e. Lalpa a neitute chhungkua pawh nangin awmpui la, finna pe la, an nun kawng kai hruai la, engkim an hmalakna leh an hnathawhna ah an ngaihtuahna an chhia leh tha hriatna zawng zawng ah nangin thlarau thianghlimin awmpui chen chilh la, engkim ah nangmah innghat a, nangmah bul tan a, nangmah nena thawk zel thei tur pawhin nangin kai hruai ang che. Vawiinah hian ropuina leh chawimawina kan hlan che a, i hnenah kan inkawl tir e. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Pathian hnena lanna min neihsaktu Rev. Mawia chungah lawmthu kan sawi nawn leh a. Chuanin hei vawiinah aah Kan pu te ti mai ila, phai lam atanga rawn kal pahnih in min rawn telpui thei a, a lawmawm khawp mai a, han ding tir ve hrim hrim ila. Yeah, we are obliged to have here with us today our Territorial Manager, that's Kedarnath Jha, if you could stand for us, and Mister Harjinder Singh who is our Regional Manager. Chuanin programme lamah kan kal leh tawh mai anga, tunah chuan kan ceo Pu Kevin Vanlaltana thusawi turin lo sawm ila. Aw, a hmasa berin vawiina chuan chawi awmtu zawk zawkin hnenah lo thu ka sawi, Pathian hmingin lo thu ka sawi a, KCTVS chuan chibai an buk mawlh mawlh cheu a. Lo kal a bikin mention duh kan Pastor Lalmawia te chuan YMA lam pawhin lo kal kan awm em aw? Aw kan lo tuk e. Chuan kan local council member te pawh kan sawm a an awm em aw? Local council lampang aw kan lo tuk kan lawm a. Chuan Pi Mimi hi special mention kan pe duh hmasa hmasa lamah hian lo ding lawk se Pi Mimi kha. Aw ani hi a inneitu a ni a, ani hian fel takin a in hi min luah tir a. Chuan chumi bakah local council hian lawm tur ka sawi leh lawk duh a, i hetlaiah showroom te ka rawn siam a, tlaiah hna te ka rawn thawk a, kan thil dil kha min phal loh kha a awm lo a ni. Chutlai kawng siam te leh i enge kan tih ang cement work neuh neuh kha maw? Kha min kalsak zel a kan lawh an hnenah hian a bik in lawmtu kan sawi dawn a ni. Chuan inhriat angin servicing khu kum ah thali chuang kan lo kal tawh a mahse vawiin hi hemi TVS Model Bank Branch hi kan pek official opening nei na a ni a, hmain engmah kan la nei lo hi ka rawn sawi chhuak duh a. He lamah hian branch ah hian hei lirthei inhnuang hi kan dah dawn a, a duh tan a rawn lei thei dawn a, a duh tan inhnuai servicing a awm a. Servicing chu tlem in sawi fiah ka duh a, hetiang a major repair bul bul na tur leh ih eng nge parts engkim awm ang khan dawn a mi ang chu ni dawn lo mahse a basic service needs lirthei na mamawh oil brake pad brake shoe tih vel kha a awm reng dawn tih te a awm reng dawn a ni. Chumi bakah chuan pa chho te kan lo neih loh palh pawh kha ih a main lam atang kan thun phei thin a ni tunah hian kan neih remchang chuan umm hetlama branch kan sawi kan sawi angin hetlama branch kan hawn nachhan bul ber chu mipui tan awlsamna a ni a hetlai bazar leh traffic jam zawng zawng palh tlang ngai lo a. Chaw tlama bawng kan rawn kal ngai lo tur kan siam a ni. Kawngaiin ni lo hmang tangkai sak theuh dawn nia. Chuan chinah khan chinah khan Nuaia khan a rawn sawi tawh a, a rawn kawl sawk tunah hian Pu Haji Pu Kedarnath-a kha thu sawi duh chuan rawn chhuak se. Chuan an ni I would like to give a special thanks to Sir means Hajindra Sir and Kedarnath Sir. Sir if you like to say something you can say if not it's okay. Hi, good afternoon everyone. Uh, myself, Mr. Kedarnath. Uh, I am taking care of Aizawl Park or taking care of sales, TVS Motors Company. See, uh, we had a showroom there. Uh, seeing the service requirement, the sales requirement, Aizawl is growing, right? Aizawl is growing from all in all directions. Aizawl is growing. So people here needs better service, better parts availability, better sales point seeing all those things, uh, what we have decided to come up with this uh, special branch where customers will get basic service, they'll get uh, vehicle deliveries from here. Uh, in case if they need uh, big service, means uh, if there is any major service, they can reach our main dealership. And in case they need more color and more variants for deliveries, they can just let us know. We will bring the vehicle here and they'll get the deliveries here. So it will be convenient for the people of Aizawl to reach TVS. Actually, we are trying to reach the people of Aizawl. They don't have to come to that part of the city. We will come here. So that's the only intention we have. Thank you. Aw. Sawi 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 ang khan ah mipui a awlsam awlsamna zawk tur a ni hetlai hian in duh ang model colour chat chat pawh ta awm lo se eh kan nau te hetla mai inbiak ngai mipa panga a rawn a rawn a rawn laksak phei mai dawn cheu a ni kha kha khawngaih khawngaih a ih lo hmang tangkai tur kan nei theuh theuh a ni ka lawm e. Kan CEO Pu Kevin Van Atanga chungah lawmthu a sawi a. Tunah chuanin hei tawp lam kan lo hnaih tawh mai a, aah chuan vawiina lo kal zingah hianin ah thil pek han hlan ve duh te kan nei a, chu chu kan Miss Emilia in min lo hlan sak se. A hmasain kan Pastor kha kan lo sawm hmasa a, khawngaih hetlamah hian. Chumi zawhah chuanin kan Local Council aiawha lo kal te kha tumawni ber kha min lo chhuahsak theih chuanin Hemi zawhah hian kan yma aiawha lo kal te kha min lo chhuahsak ve leh ula. And next we would like to call uh, Mr. Harjinder Singh to yeah, receive his gift. And Mr. Kedarnath Jha. Aw miss chungah lawmthu kan sawi e. Ah vawiin kha khami zawng kha vawiin kan program chu ni mai a, a tira kan sawi ang khanin hatia program han tih luk luk leh official ang deuha han tih em em kha kan tum lo a, Pathian hian a inhlan ngawr ngawr ang kha a ni a, chuvangin a tawp nan tawngtaina ka hmang a, kan hun chu kan ti tawp mai dawn nia, lo tawngtai ang u. Awlpa kan Pathian hmangaihtu Awlpa hei vawiinah nangin hetlai hmunah min hruai khawm a, hetiang Model Bank Branch KCTVS hawnna hun tha tak te min pek a rawn lawmtu kan hrilh bawk che a ni. Awlpa nangin kan kal leh dan tur te, nangin kan kal leh dan turah te min hruai la, min awmpui zel ang che. Chu chu i fai Isua Krista min rawn dil a che. Amen. Aw, chibai u le vawiin hi February ni 25, 2026 ni lai ni a ni a, tuna kan awmna hi Aizawl Model Veng a ni a, vawiin ni ah hian Model Veng branch ah hian ah Model Veng ah hian KCTVS ten branch thar an hawn belh niin kan hria a, a duh duh tan ah scooty an tawk te bike te pawh KCTVS kut chhuak ti mai ang an thil nei ang kha lei thei dawn niin kan hria tin. Building hnuaiah khuanin hemi chhawng hnuaiah khuan servicing a awm bawk a chungte chuan eng nge an tih theih chin te kan thlir ang a tin vawinia loan in a lak ve thei em sawrkar hnathawk lo tan a lak thei em tih te tin motor hlui leh thar a inthleng lawi thei em tih te kan zawt dawn a ni ka bulah hian sales manager Andrew a awm a ani hnen atang hian thil engkim ah chiang zawkin ngaithla tur a ngai ila. Vawiinah hian a hun a hawnna program te neih a ni dawn a chungte pawh chu kan thlir tel dawn a ni. A hmazain an ru chibai le. Chibai le. Aw zawhna tlem khan zawt lawk a KCTVS hianin model vengah hian engvang nge branch thar hi an hawn nachang khan an hrilh thei a. A hmasa berah chuan mipuite tana remchan zawk nan sawlam ih Bawngkawn traffic jam te rawn rawn pal tlang ngai lo a mi tana servicing te rawn tih awlsam zawk nan leh ih lirthei lei chhuak duh tan pawha sawtlama rawn traffic jam leh khatiang zawng zawng rawn pal tlang ngai lo a hetlama awlsam taka an tih theih nan a ti kan ni. Aw a bengvar thlak khawp mai chu sawi ang khan Aizawl chhim lampang atanga Bawngkawn kher va pan ngai lo khan vawiin a pan thei a tin a ni leh hemi hei tunah hian two wheeler vel eh Ntorq scooty te bike te hi lei theiin vawiin atang hian a awm tan tawh tihna a ni. Umm lirthei hi a lei chhuah theih reng tawh a servicing pawh hi a tih theih reng tawh a ni. Amaherawh chu ka sawi duh pah chu servicing ah khan entir nan major problem hetia eng emawni engine khawih ngai tak tak ang chi kha chu hetlai mai chuan an la khawih thei chiah lo a quick service han servicing zuai zuai ang chi te leh hetiang ang a thar lampang deuh hlek tana sawt lampanga mi tam deuh in nghah khawm ngai lo tur anga kan tih kha a ni ta hetlai ah chuan. Chu a ni rih deuh mai. A ni tak hi bengvar thlak a ni leh Bawngkawn lam nen khan hemi kan two wheeler thar bike thar hi aman a inang reng em? Inang reng e, engmah danglam lo a, engkim on road chu a inang vek, engmah danglam lo. Helai atang hian enge kan han lei a insurance khatiang engkim kha in lo tihsak vek thei vek ang tiraw document? Insurance aw documents hi tunah hian staff hi kan la nei kim chiah lo a, amaherawhchu harsatna a awm lo ang kha min lei chhuak duh tan kha chuan. An tih sak thei vek tho hetlai atangin saw tam pang ang tho in service kan pe thei vek. Aw a ni tak chu a ni chuanin ah hnuaiah khuan i sawi ang khan ih servicing na awm a khulai an khawi thei chin kha leh helai part an kawl chin kha chiang kawng deuh hian hrilh tha leh thei ang. Part hi tlangpui tiang ang. Eng nge quick service ang tur chin hi chu kan kawl vek a oil te oil filter tiang eh air filter tih neuh neuh ang chi kha chu kan kawl vek a amah erawh chu sawi leh sawi hnu kha mi engine entir nan ih engine down ngai tih ang chi te tiang kha chu a lam zung zung thei tho hetlama khawih thei ang chi tur chin kha chu hetlama lo kawl remchan loh a awm pawn maw aw rawn dah phei zel thei. Customer te tana awlsam zawk nan kim kha a theih vek tho a ni chu. Entir nan vawiinah chawhma kan lo lut ta a ih eng emaw a ke te pawh kan duh thei a saw lama in neih ang chi entir nan ah a cover te pawh a ni ang chu helama rawn kawl chiah loh pawh kha a rei lo te a rawn dah phei zung zung thei. Two wheeler in kan rawn thawn phei zung zung thei. Chuan khang zawng zawng a me a eng nge ni a repair ang chi pawh a man a inang vek. Aw inang vek work charge zawng zawng pawh engkim a inang vek. Bawngkawn lam a building lianpui nen pawh kha a inang vek tho. E tha khawp mai helai hi a hmun a zim deuh a tet deuh avang khan a to bik chuang lo a ni a a inang vek a ni chuan kan hriat leh duh chu hei tunlaiah sorkar hnathawk lo a nawlpuiin mobile phone ang deuh thawiin two wheeler hi kan mamawh tawh a ni. Chuvangin ah sorkar hnathawk lem lo dan pawh hianin ah a nei ve dan installment a lak dan te kha awm em? Awm e. Sorkar hnathawk kher lo tan pawhin loan in an pe thei reng a. Hetlama hian kan financer hi an la thu chiah lo amaherawh chu TVS credit ah TVS hian finance department kan nei a chumi ho chu an thu ang. Thu thei reng tawh a sawtlamah tunah an la in train rih a thu thei reng tawh zawk a. Chu chu hei te hian official in kan han hawng a hemi kan run pangngai hunah chuan an rawn thu phei thei vek tawh. Aw he hemi in an inti fel deuh a an rawn thu phei ve dawn tho tih nan maw? Thu phei tho ang. Chu a tha khawp mai. Sorkara hnathawk lo tan pawh khan loan in a lak ve vek theih tih kha kan han hriat kan hria ang a ka sawi ang khan chhim lampang atanga bawngkawn lam zam kal kher ngai lo khan helai hian lo ti thei reng a chuan a nih leh kan hriat leh tur chu motor hlui leh thar khami a hlutna han Exchange. Exchange kha mipui ten an hrethiam chiah lo a kha kha min han hrilh fiah leh thiam. Exchange tih khan a hlui leh a thar kha thleng tawp kha a ni chiah lo a. Entir nan example ah nangman scooter hlui i lo nei ta a ni. Khami scooter hlui kha i exchange duh chuan thlalak emaw i rawn thawn anga emaw i rawn keng anga kha kha kan exchange department lampang ten a value an lo chhut sak cheu anga khami a value kha in pawm a nih chuan a bak zawng pek belh ngai in lir thei duh a zir khan pek belh ngai tur kha in pek belh anga chuan down payment ah pawh hman nghal thei a nih chu in lir thei hlui a kha. Aw a tha khawp mai kan video hmasa khan hrethiam chiah lo kan awm a. Engtin a scooty hlui tawh ang reng tak tak em 01 FG tih ang reng te leh helaia entawk thar te kha inthleng mawl tawp te kha kan tum a ni. Kha kha a han ngaihtuah hrim hrim pawh khan tunge phal ang tih kha hriat thiam a ngai a. Hralhna kan zawng thin a FB ah te kan zuar a hralhna kan hriat mai loh khan min a remchang a lain tikhan a hlutna te tein min lo. thleng lawi min lo pawm lawi sak tih kha kan han sawi leh a nih chu. Ah khatiang kha aw khatiang kha a ni a vawinia helai sale sales manager Andrew a ka han hmu a an in fel fai takin min han chhang a eng emaw han sawi leh duh te thlir tu te atangin motor ah two wheeler lei duh te atang te pawh niang chu khangah khan han sawi duh nei ang. Ahh thil pakhat chu comment section lamah hian loan lak dan te leh parts in nei an neih leh neih loh te an rawn zawt vak vak thin chauh a a mi ni lo khan phone number an rawn tar lang ang a ahh khatah khan call hian a inzawh theih a whatsapp ah pawh zawh theih a amaherawhchu chu whatsapp hi Kan lo buai ve thin a, message te kan lo en reng hman lo a, leh message te kan lo in reply reng hman lo deuh thin a, a gap te lo zau thin a in reply hun chhung te. Chuvang chuan call hian theih hram chuan urgent deuh hlek a mamawh in neih chuan call in min rawn zawt thei ula ti hle a, chuan comment section lama loan lak dan te in zawh vak vak khan a channel neitu te tan pawh in chhan thiam dan te a har a, avang khan phone number an rawn dah lang anga khatah khan. Engtik lai pawn call in a zawh theih reng a ni. Tih kha ka rawn sawi lang tel dun e. Aw, a bengvar thlak khawp mai nia comment lamah motor in thleng lawi ti te leh a la dawn tai leh engzah man nge hei hi ti te chu chu engzah man nge loan in lak thei em ti te khang kha a keinin kan chhan thiam loh chin a lo thleng a phone number kan rawn dah tuar a khangah khan a a duh tak tak tan chuan a biakin a va call in whatsapp te pawh khan a tih theih a. Mar chu call kha duh thusam a ni tih kha kan han hria chu inkawm na hun tha tak an room in nei sak a lawm lutuk e. Ni pawh an lawm e. Program kan hmang zo a hei ei tur kan nula ten an rawn sem char char a kan ei tur hi a tui dawn khawp mai a strawberry te grape te fruity te happy te a ni a sem char char mai a ni hetah a nei bawk a. Hetah kan khual lian te ti tawh mai ang hetiang hian ah eitur kan dawng a hetah inneitu nu hemi K_C_T_V_S model branch a inneitu nu hi a ni a kan hotu nu hi engtin nge kan ko dawn che kha. Pi mi mi nia ni hi helai model branch a KCTVS hemi building nei tu nu hi a ni a hei rawn biang a a fel khawp mai a ni zarah hianin hemi a ni zarah hian chhim lam hianin Aizawl chhim lam tih mai ang Mizoram chhim lam hianin kan chhawr dawn a ni a traffic jam tel lovin a ni. Building hi ni kan tih kha aw chuan hetah Aizawl chhim lam atang hianin traffic jam bawngkawn vel pal tlang ngai miah lo in helai KCTVS hi an thleng thei dawn a ni. Hei he bei pui ve kha i hair style chu va thlak lo tawh ve. Eng nge ni in lak iang na thuruk te kha han sawi leh la. Aw. Hei. Aw. Aw. Tihian refreshment kan ei mek a tikhan aw kha zawng khan mai teh se vawiin kan programme chu kha zawng kha ni sela hmuhnawm tin mipui ten kan lo dawr sup sup dawn nia.